Zo Mizo Clips channel atangin chibai ule. He channel hi min lo subscribe sak tur te, video awm te pawh min lo ngaihthlak sak a, min lo thlir sak tur in ka ngen cheu a, kut zungpui min lo chhawn sak zel tur pawhin ka ngen bawk cheu a ni. Kum sangha zakua 64 a India leh China indona ah khan China lamin hma an sawn zel a, Arunachal Pradesh a Tawang khawpui pel rawka rawn lut zelin tuna Arunachal Pradesh leh Assam inrina bula khua Bhalukpong thlengin an rawn lut a ni. Bumla hmuna India leh China indo chanchin tlangpui kan sawi tawh a, tun tumah chuan Nuranang hmuna indona Battle of Nuranang chanchin kan sawi leh dawn a. Indona hmun hi kumin 2022 September ni 17 khan kan tlawh a, sipai officer Major Tushar Chaudhary-a'n indo laia India sipaite chet dan leh a hmunte min hrilhfiahin min kawhhmuh a. China sipai 300 vel an phumna hmunte min kawhhmuh bawk. Video-a lang mek hi indona hmun chu a ni. Nuranang indona hmunah hian tunah chuan Punjab Regiment sipai an awm mek a, indona a India ram tana nunna hlantute zahna chibai an buk lai kan nang fuh hlauh bakah Jaswant Singh-a thil hluite an dah thatna Jaswantgarh kan tlawh bawk. Battle of Nuranang-ah hian India sipai zingah huaisen bik pakhat a awm a, chu chu Rifleman Jaswant Singh Rawat a ni. Amah chauha Chinese sipai tam tak thattu a ni a, a huaisen avang leh a chet that em avangin sipai huaisen chawimawina sang Mahavir Chakra dawngtu a ni. Jaswant Singh Rawat hi kum 1941 August ni 19 ah a piang a, India sipai ah lutin Garhwal Rifles Fourth Battalion ah a awm a. Kum 1962 a India leh China indona Battle of Nuranang-a a tel lai hian kum 21 chauh a la ni a. Nuranang indona ah hian a thih avangin kum 21 mi chauh niin ram tan a nun a hlan a ni. Battle of Nuranang chanchin tlangpui chu hetiang hi a ni a. Nuranang indona hi November ni 17, 1962 a thleng a ni a. A hmun chu North East Frontier Agency, NEFA, kan tih thin, tuna Arunachal Pradesh ni ta a, East East Kameng District chhung Nuranang ah a ni. Indona ah hian a hma a China sipai People's Liberation Army ten tum hnih an rawn beih tawhna chu Fourth Garhwal Rifles ten an lo dang tawh a, a tum thumna atan China sipai te chuan an rawn run leh ta a. China sipai te hi hmun sang zawkah an tang a, MMG an nei bawk a, chuti chung chuan India sipai te chuan trench ah tanhmun khawhin China sipai tam tak an kap hlum a ni. China machine gun MMG chu India sipaite tan a hnawksak hle mai a, Rifleman Jaswant Singh Rawat-a leh a thiante pahnih Lance Naik Trilok Singh Negi leh Rifleman Gopal Singh Gusain te chuan China MMG bunna hmun chu beia hnehchhuh an tum ta a. Jaswant Singh-a leh Gopal Singh-a te chuan MMG awmna hmun chu an veh ta tham tham mai a, an bul lawk atangin Trilok Singh-a chuan lo thlawpin MMG awmna hmuna China sipaite lamah chuan grenade a vawm ulh ulh reng mai a. Tichuan, Jaswant Singh-a leh Gopal Singh-a te chuan China MMG awmna hmun chu luh chilh thutin MMG buaipuitu Chinese sipai panga te chu an kap hlum nghal a, MMG pawh chu an la ta a ni. Mahse, an tan hmun, trench, lama an let leh lam chu Chinese sipai ten an lo kap fuh ta hlauh mai a. Gopal Singh-a leh Trilok Singh-a te chu an kah an kap hlum a, Jaswant Singh-a pawh a hliam a, harsa takin MMG nen chuan bunker a thleng leh ta thei hram a ni. Sipai an intam hlei avang te, ralthuam an inneih that hleih avang leh thi leh hliam an awm ven tak nual avangin Indona hmuna India sipai hotu Colonel chuan indona hmun chhuahsan turin thu a pe a. Sipaite chuan China sipaite chu an hung tawlhsan ta a ni. Mahse Rifleman Jaswant Singh Rawat-a erawh chu a tlawm duh lo va, hnung tawlh ve duh lovin amahin China sipaite chu a bei zui ta a ni. Video a lang mek hi India leh China indona Battle of Nuranang hmun chu a ni. Jaswant Singh Rawat-a hi indona bul. bul hnaia Monpa nula pahnih, Sela-i leh Nura-i te unauin an pui a. Monpa tih hi Arunachal Pradesh-a tribal hnam hrang hrang zinga lian ber pakhat a ni. Sela-i leh Nura-i te hian Jaswant Singh-a'n amah chauha Chinese sipai a do chu an theih ang angin an pui a, ei leh in tur te an pek bakah silai mu lampangah theih ang angin ṭan an lo lakpui a ni. Indo hmaa lo inhmelhriat tawh an ni a, Jaswant Singh-a huaisenna leh hnam hmangaihna in an rilru a hneh hle nia sawi a nih bakah Nura-i phei chu Jaswant Singh-a nen an inngaizawng a sawi te pawh a awm nghe nghe. Mahse, Jaswant Singh-a nena an inngaizawng chu Nura-i pa in a duh lo hle nia sawi a ni bawk. Jaswant Singh-a chu trench chhungah tlan kualin a thianten silai an hnutchhiah hmangin hmun hrang hrang atangin China sipaite chu a kap a, mi pakhat chauh a ni lo angangin in a inlantir a. Sela-i leh Nura-i ten an theih ang angin an pui bawk a, an tangkai hle. Jaswant Singh-a chuan China sipai engemaw zat a kap hlum leh a ni. Mahse, China sipaite chuan Sela-i chu an kap hlum a, Nura-i pawh an man a. Jaswant Singh-a chuan darkar 72 chhung zet China sipaite a dan hnuah China sipaite chuan tual chhung mi pakhat an man hnen atangin anmahni lo dotu chu mi pakhat chauh a ni tih an hria a. Silai mu leh bomb a neih te a hmang zo deuh vek tawh bawk a, harsa lutuk lovin China sipaite chuan Jaswant Singh-a chu an luh chhuah ta a ni. Jaswant Singh-a chauh a awm tawh tih China sipaite hnena hrilhtu hi Sela-i leh Nura-i te pa nia sawi a ni nghe nghe a. Mahse a ni ngei em tih erawh chu hriat chian theih a ni lo. Video a lang mek hi Tenga Valley a sipai hmuna mual tereuh te pakhata Battle of Nuranang thlen dan leh inbeih dan a lem nena an entir a ni a, a hmuhnawm reuh mai mai khawp mai. Battle of Nuranang-ah hian China sipai 300 an thi a, India sipai lam Fourth Garhwal Rifles lamah chuan mi pahnih chiah an thi a, mi pariat an hliam bawk a. China sipai thi te chu Nuranang-a an indona hmunah hian hmun pakhatah phum an ni a, an an phumna hmun pawh kan tlawh nghe nghe a, video-a lang mek hi a ni. Hian China Sipai ho an thah an kah hlum ho indona sangkhat zakua 64 inkah indona an kah hlum ho tah hian tah hian Chinese sipai 300 an phum a nih chu hemi hmunah hian. Rifleman Jaswant Singh-a thih danah hian sawi dan chi hnih a awm a, thenkhat chuan Jaswant-a hian silai mu a nei tawh lo va, grenade a nei tawh lo bawk a, China sipai ten an la kap hlum nge nge dawn tho tih hria in amah a inkap hlum niin an sawi a. Mi thenkhat erawh chuan China sipai ten a nung chungin an man a, an khai hlum niin an sawi thung. A thih dan chu eng pawh ni se, a thih hnuah China sipai ten a lu an tan a, indo a tawp hnuah India sipai te hnenah an hlan a ni. Sawi tawh angin Indona ah hian Sela-i leh Nura-i te unau pawh an thi ve ve a, an thih dan chu kan la sawi zui dawn a ni. Jaswant Singh Rawat-a chanchin behchhan hian kum 2019 khan Hindi movie 72 Hours Martyr Who Never Died tih chu tihchhuah a ni a, a hmuhnawmin rilru a khawih duh hle a ni. Rifleman Jaswant Singh Rawat-a'n huaisen taka China sipaite a beih avang leh amah chauh pawh nasa taka beia sipai tam tak a kahhlum avangin huaisen chawimawi nasang Mahavir Chakra hlan a ni a. Nuranangah hian amah chawimawi nan leh hriat rengna hmun siam a ni a, chu chu Jaswant Garh War Memorial tia vuah a ni. Video-a lang mek hi Jaswant Garh chu a ni. Hei mai hi a la ni lo. A thih hnuah pawh sipai tanglai ang maiin promotion award hrang hrang hlan a ni bawk. Jaswant Singh Rawat a awmna Fourth Garhwal Rifle pawh chawimawina Battle Honour Nuranang hlan an ni a. India leh China indona a sipai unit anga chawimawina hlan awm chhun an ni nghe nghe. Rifleman Jaswant Singh Rawat-a'n amah chauha Chinese sipaite a beih laia lo puitu Sila-i leh Nura-i te unau chet dan hi a huaisen thlak tak zet a, an hnathawh hi India leh India sipaite tan a ropui em em bawk a. Mahse India sorkar atangin chawimawina an dawn thu sawi a awm lo. Chuti chung chuan an chet dan ropui tak hi mipuiin an hre reng thung a, Arunachal Pradesh-a East Kameng District leh West Kameng District inrina feet singkhat sangthum zasarih laia sanga inkalpawhna kawngpuia pass chu Sela-i hming chawiin Sela Pass tih a ni a, a bul lawka dil lian tak awm pawh Sela Lake tih a ni. Lai hi Sela Pass a ni a, West Kameng District leh Tawang District inthenna inrina lai a ni. Indawhna hmun thlang deuh lawka awm bawng khawdaia tui khawh thla sang tak meter za zeta sang chu Nura i hming chawiin Nuranang Falls tih a ni a, indona hmun hming pawh a hnuah chuan Nuranang Indona, Battle of Nuranang, tih a hriat zui a ni bawk. Sila i leh Nura i te unau hi an thih dan chiang taka sawi theih a ni lo va, sawi dan chi hrang hrang a awm. An unau hian China sipai ten nasa taka an sawi sak avanga thi ta anga sawi a awm a. Mi thenkhat erawh chuan Sila i chu China sipai te grenade vawm puakah a thi niin an sawi a. Chutih laiin China sipai ten an man duh lovin Sila i chu khamah a zuang thla a, a thi nia sawi a awm bawk. Nura i thih dan pawh chiang taka sawi a har a, sawi dan tlang lawn ber chu China sipai ten an kap hlum tih a ni. Sawi tawh angin Nura i hi Jaswant Singh-a nen an inngaizawng anga sawi a ni a, chu chu Battle of Nuranang puala Hindi movie an siam 72 Hours Martyr Who Never Died ah pawh a lan dan a ni. Mahse, Jas Uansing-a ngaihzawng zawk chu Sela i zawk anga sawi leh ziah a awm ve tho bawk a. A tu zawk nge tih hriat chian a har tawh a, tin a tu zawk nge upa tih pawh sawi theih a ni lo. Narration chu kan duh tawk anga, tunah chuan Sela Pass leh Battle of Nuranang hmun kan tlawhna video i lo en chhunzawm teh ang u. On 17th November 1962, uh, from 5 a.m. to 9 a.m., Chinese army attacked this location in four continuous human waves. But all four attempts were unsuccessful. Mm-hmm. At that time, four Gadwal rifle was deployed here. Mm-hmm. They were acting as a covering troops for the main defenses at the Sela top. Then at 10 a.m., then Chinese army changed their tactics. Mm-hmm. Then they deployed one medium machine gun just 150 meter ahead of own defenses and started to cause heavy attrition onto the troops of 4 Gadwal rifle. Then rifleman Jaswant Singh Rawat along with Lance Naik Tilok Singh Negi and rifleman Gopal Singh Hussain, mm-hmm. all of three them charged onto the MMG bunker in which Lance Naik Tilok Singh Negi provided a covering fire mm-hmm. from his Sten gun to rifleman Jaswant Singh Rawat and rifleman Gopal Singh Hussain, who snatched the MMG and started running towards own defenses. During this time, Lance Naik Tilok Singh Negi, he got shot by a long burst of LMG and died at the spot. Mm-hmm. Whereas rifleman Jaswant Singh Rawat, who was having the MMG, got shot in his head and died near a tree where we have built a Smriti Sthal. I will show it on ground also. After which the third individual, whose name was Rifleman Gopal Singh Hussain, who then he took the MMG from Rifleman Jaswant Singh Rawat and completed their task by taking that MMG into own defenses. Mm-hmm. Then the same medium machine gun was used by own troops to kill more than 300 Chinese soldiers who are buried over here only. I will show you the graveyard on ground also. Okay. And for their bravery, Rifleman Jaswant Singh Rawat, he was awarded with Mahavir Chakra posthumously. Okay. And Rifleman Gopal Singh Hussain, he was awarded with Veer Chakra. Mm-hmm. And Lance Naik Tilok Singh Negi, he was awarded with Veer Chakra posthumously. Mm-hmm. And four Gadwal rifle was conferred with Battle Honor of Nuranak. Mm-hmm. So this is the brief history of over here. Then Singh Rawat, he didn't died. He kept manning this post after getting martyred also. Okay. And it is believed that whoever santri sleeps over here, mm-hmm. he slaps him that you have to remain alert during your duty hours. Mm. So towards your left, this is the graveyard after the battle where 300 Chinese soldiers were buried. Mm-hmm. They are still buried over here. Mm-hmm. With proper rituals, we have buried them mm-hmm. after the battle. You like the Chinese? He hmunah hian China sipai ho an thah an kah hlum ho indona sangkhat zakua sawmruk pahnih inkah indona an kah hlum ho tah hian tah hian Chinese sipai zathum an phum a nih chu hemi hmunah hian. Hmun hi the battle of Nuranang tih a ni a November ni 17 sangkhat zakua sawmruk pahnih a thil thleng a ni. Hei hi a inbeih dan lai tak thlalak chu a ni a inbeih dan lem a entir a ni a. Guys, come, let's go. I'll give you time after lunch to come and fix this. Okay. You can have your lunch quickly and Charge! Karamta! आगे बढ़ेगा बढ़ This is the procedure how a wreath is being laid. This is the official procedure of doing it. This is the guard of honor given to the person who didn't take the wreath. Yes, please stand in attention. Bharat माता की जय भारत माता की जय भारत माता की जय Guard! Vaishnav! India sipai te ho And awmna he was just tan about kar to a ni reach on a defenses. he At tin this an phei a point, he got shot in his head. Near chuan a khi lamah where khian we China have made a Smriti sipai te an awm a chung lama an awm avangin China sipai I te will in show tin you hmun tha that hle tha zawk tree hle a also. ngaih an ni a We have preserved that tree. tichuan heng lam atang hian he lam atang hian rifle man. Rawat te khan an lo do ta a chuan khi lam atang hian tuna kan hmuh lam atang hian Jaswant Singh Rawat a chu an rawn kap hlum ta a ni. When we, you know, we, there's a saying that the Indian flag doesn't flutter because of the wind. It flutters because of the last breath of the Indian soul. Depict or we can make our future. These are the heroes, these are superheroes which, you know, have brought us freedom. Sela Pass kan thleng a, helai hi Sela Pass a ni a, West Kameng District leh Tawang District inthenna inrina lai a ni. Eh helaia kan hmuh ang hian hei a chhan lam hi a sang khawp mai a, altitude meter sangli za sawmsarih a sang a ni a chu chu feet zawng chuan feet sang thum za sarih a ni sang tak a ni khua pawh a vawt nuam khawp mai chuan a han kal det det ang a. Kal chho anga Buddha statue kindly stop by for offering your prayers for safe journey tiin this statue of Buddha Shakyamuni along with protection deities Palden Lhamo and Nechung has been blessed by His Holiness the 14th Dalai Lama tih vel a ni. Sela pass feet singkhat sangthum za sarih meter sangli za sawm sarih a ni Sela pass a zing chuai mai a tunah hian degree temperature hi eng ang nge ka hre lo a internet a that rih loh vangin. Eh thlasik lai chuan minus celsius degree minus ten te a ni thin a thlasik lai chuan vurin a khuh deuh vek thin a ni story ah chuan eh helai hi hemi kawngpui kal tlang tu hi national highway ah 13 a ni a hei hi Tawang district leh India ram hmun dang zawng kalna. Kawng awm chhun a ni. Sipai pakhat chiah a la dam a. Chu India sipai pakhat chuan LMG paruk hi hruiin engtin emawni a thlung khawm a. Tichuan chu chuan ih he Sela pass ah hian chutih lai chuan ih mihring ke kalna mai kha a ni a. Kalna khan pakhat chiah awm a ni khawng lungrun an tih ang deuh khan luna khan pakhat chiah awm ang deuh khan kal tlangna pakhat khan pakhat chiah awm a chutah chuan China sipai sang khat vel kha a lo bei ta a ni chu sipai pakhat chuan chu sipai pakhat chu kha L_M_G silai mu a load na turah khan eh Sera leh nula ten Helai tual chhung mi maw Tibetan Buddhism sakhaw zuitu ten an lo pui a, nula pahnih an ni a tual chhung mi chu mi te hmang chuan a lo bei ta a, an ni khan silai a lawtna velah khan engkim an lo pe unau nula an ni a, chumi te chuan theih tawp a an lo pui vangin chu pa India sipai pakhat chuan China sipai te chu. A kap hlum vek thei a ni. Bus atang khan tawi te kan kal a, a bul maiah hian meter 30 vel lekah hian Sela lake a lo awm leh ta. Sela lake lake awmna hi a sang khawp mai dawn a ni. Sela lake chu a ni. Sela lake nia. He lampang hi chhak lampang tlang a ni a. Ka hnung a khu Sela lake chu a ni. A han la kual leh hrim hrim ang e. Hei hi kan hnung ami hi National Highway 13 number 13 kha a ni a. A lake kha a nia chuan helai hian an tawp deuh hlek a tlem chuan tlem chu luang tlang tho a ngaw rawk a lo kal tlang bawk tlem chu luang tlang tho a chuan a thlangah khuan a aia zau fe mai dil a lo awm leh ta a khu pawh khu sela lake. Kan awmna lai hi sang tawh khawp mai a feet singkhat sang thum za sarih vel a ni tawh a. Sang tawh sia oxygen pawh a tlem deuh hlek tawh chuan a rinawm.